maya mihlo cham anga a in ngai tlata wangin damtum hian asualet lova chu wang chuan a rilru a thlak theinan abula in thu soitur in fim khurdonia che theilo ma se trong chu a hre thei veka in fapa hi dam chuak tura in du ani chuan a rilru a mihlo cham ani lo zia in tu angai ti in ani chu doctor chuan an hrila ani chu ina kho in a fapadam theinan chuan thei top chu atuma a college kalai ngai tu akirin a diary chu an phora ama nge po mihlo cham ang mai ani thin thu te chu ngai tu akirin a chanchin kaltlangin a fapa chu fuih an tuma ama le a thian te mi in loser tia an ko dan zulzui chuan a fapadam lo chu a chanchin hril atum ta ani ani ruta chuan a fapa chu kanina diary chu an chiar saka kum engemaw zat liam ta khan ani chu IIT college salut ve in lekha thiam thei tak ani big lova college hostel a chuan omin room number 4 a chuan dalu ania tlangwal tho tham tha le thoveng tak ni ve in lekha thiam thei tak ero ani big lova miril rutsak lo chi ni ma sela beidong lova malampan trang ang chi kha ani ve bok ani chuan an college sa chuan thiam pakhat sartharin a hming chu stratu ta ania ani nen chuan in kom nge ngal viovin sexa hian in stratu lampang a boipui viau maya an ruma chuan thalak ni deuh keng kung kol travin mitin chuan stratu ta ti in an ko veka saho film nga ve hle in ama top phi mi pat mei chiat na ani ber mai ani ruta chuan a fapa chu a chanchin hrilin raka fapo chu a ron hartran hian a hreve a apa chanchin awang chuan ziom lam ron panin apa pon a chanchin chu hril ve zel atuma pon lama chuan ania le maya I chuan raka fa chanchin chu an lo ngai chang ve bok raka fa chu ron harin ania le maya I chuan an hmungal vata pa ber chuan a chanchin a hril kha a fapa in alo ngai thati chu hrethiamin college lai kan ni lai chuan mihlo cham ve thawalom kan ni ti in a fapa chu an hrila maya I hena chuan sexa kha biakadu kan fapa chanchin hi ron hreve sela raga fan ka thu hril kha atak nge ani ti a hretura ni ti a hrilin stratu ta chu biak dan an ngai tu a maya I chuan sexa ming dik tak chu lo hrebik lovin ani chuan an hun kal to an ngai tu leta sexa apa in aron kantrum kha ngai tu kirin apa chuan sexa chu gulmit singti in aron kova ani chuan sexa ming chu hrechuakin social media kaltlang chuan an zonga stratu ta chu muchuakin ani chuan an khola sexa chu mi hlotlin tak lo ni ve to in ani chuan afa pachunga thil thleng chu zep nei mi lovin an hrila stratu ta chuan ifapa chuan kampuina amamo ani chu keini po mi hlo cham kan lo ni ve to thina lom tia lo changin a meeting nei tur zong chu akan sel veka a thiampa ani a faparil rulama harsana tok mek tranpui tur chuan India rama aron thlok ho don ta ani sexa chu India ron ho in ani anen chuan anin hmuwa ani fapara ga fadam lo chu kan ngalin ipa in a hril zong chekha thudik vek ani otia hrilin mihlo cham ani dan chu section an hril bel le a an college kalai khuna khan kir le in ani a sex le a thian te dang chu mitin hian loser ti in an ko thina lekha an thiam lo baga in fiam na lama chuan an ro pui lo hlom veo maya beidong turangai an ni lain malampana an kalvezel dan chu ragafa an hril le ta ani sexa chuan an college kalai chanchin chu hrilin maya ile apa ani ate inton dan chanchin chu an hrila maya I chu a chiat lo ema wangin mitin chuan an ngai zong veka ani apon lo du ve in maya I chu mi pa hosta ron ania ani apon aril ru ane theina maya I chu theitop chua chain maya ile ani inton dan section raga fa hril atum lai chuan doctor kha lo kalin raga fa kha
chau to lu tukang mu hadam ve phot ro se tia rong shrilin an hadam tira sexale ani chuan thil ei dunin an thian dang te chu an pa fa chan chin hril hriat ve sexa chuan an rota ani po chuan lo rem ti in an thian te chu raga vadin mun an hril hlom ta ani ani ate thiam pathum na chu mami ani in an thiam pali na chu asita ania an college sa chuan in kom ho vekin a lekha thiam lo rual ania lekha an thiam lo hlom ema wang chuan a fel ho zinga mak musang theiber pali ni in an thian ho chuan lekha thiam lo viau ma se a beng cheng pol an ni ve zia class dinami de oron ni thinin mitin chuan loser ho ti in an ko thina ania fa paraga vadam na tura ni dom phot chuan an hun kal to soi chuat chu poiti lovin ragafa nat na khuma thi sual mek chu ani le a thian te ho chuan an chan chin an hril thin ani an hun kal to chu ron lang le in sexale asita chuan ani le mami chu girls hostel kal tur chuan an nora mei che thom no la tur chuan hrilin ani chuan hnial tum ma se an thian ten an ti tlata wang chuan mami nen chuan girls hostel lama chuan an kal duhna ani chuan maya I chu mu in zaru takin an bia a mami chuan mei che thom no lo dilin maya I chuan mak ati viau maya ani nen chuan in bevezelin maya I po chuan angai na to a Nitin in muthinin anin kom tam tol tola thil chi hrang ti dun thinin ani chuan maya I chu angai zong ma maya I pon ani chu du ve tranin in holo na chu anin kop chhota ani Doctor chuan ani le maya I chu mu in fapa hian ma ason chak lo viau maya aril rulama harsana lian tak aneya wangin loser angin a in ngai tlata chu wang chuan in fuih ve reng angayang in chanchin in hril po kha a thali tukania tia hrilin ani chuan an college ka lai chanchin manga a fapa ril rulama harsana tok mek chu en koldam atum ve bok ani ate college sa chuan kumtin in fiam na manga in ṭhin ania game chi hrang mang chuan in ṭhinin ani ate thian ho po antel na apianga champion ni tumin theih top chu an tuma mi chuan mi hlo cham angin fiam thin ma sela an tuma an chian ema wang chuan malam panin an kal ve zel ani an college sa chuan tlangwal tho thang thale in fiam na thiam chikim deuh riji omin ani te thian ho elpui ber ania an sport na chuan riji le ani te thian ho chu a thiam zok ni tumin in fiam na chi hrang mangin anin eldon ani riji chuan ani chu mu in an polama tel ve mai tur chuan an soma ani chuan an house su chu san du big lovin riji tenen chuan in el athanga riji te house su thazok ma se hupur du big lovin kong engkima a thazok ani theinan theitop chu an tum ve bok ani te house a chuan direct om ve in h4 a chuan ami pa ngai ve ber ania an hmaloka in elna chi hrang an hma chon tura chuan direct chuan tran an mamozi ani chu hrilin reji khana somti alo hrethoya an house a chuan thei top an chuat tur thu soin hostel 3 le hostel 4 ho chu in elber tur an ni bok direct su h4 ho zinga vengva berni in senior mo sania anaute chu antlo hle ti hria in thei top chu tur chuan an fuya lekha an thiam lo ba ka in fiam na chu an thei lo tlang viau maya a zei lo chi hlir an oma wang chuan ani ale direct pon midang aya na sa an tranangai ti an hre thiam bok ania thiante ho chu ania inaron kal khomin raga fa chu anron ngai saklom viau maya an lekha zirlain loser ti in mi in chainom na ma se beidong lova malam an pan ve zela wang chuan ta thatak nei mi hlo tling an ni veka an zinga chuan zungol ve ni thin ches khel thiam em bef da poron tel ve in zirlai no pang an ni lai chuan midang ang thovin an enjoy thei viau maya ni ma sela an tleirol sual chu puitlin nan big lovin anin siam traveka mi anin siam thatna na chuan an hlo tling le mai thin ti ania thian te atang hian a hriat khop mai
Senior most direct chuan H4 member ho chu thataka fuin an hmaloka in elna tura chuan a thaber an ni theinan an thori mangai thu an hrila befda chuan zu a in tolo tur thu soin asit po chuan a in siam that tur thu an soya sex po chuan saho en ban sanin mania in stratut ka simang tia soi ve in an vai chuan in siam that vek an tuma an hmaloka anin elna tura chuan thei top chu an tum ve bok in fiam na chu tran ania H4 ho chu che chenga hlom viovin in fiam chu an lo ti theilo hlom vio maya an che thiam puipa befda po zu angeya wang chuan lo boi ve in pumna in a viala damdo in lama hruai in zu angei rualin adam lova a pumna lutuk chok nan zu tlem te in achaka nima sela tur tlang topin damdo in a chuan admit ania an thian te chuan kanin zu awangin zirlai no pang athi trep ani bermai ani chuan an chana chaw hle ti hrathiamin in elna an chak dan tur chu an ngai tu a ruah manna pathum nein a ruah manna masaber chu an king puite au zam ania an king puite chu au zamin hne na chan an tum bok an king puite chu au zamin hne na an chang ve ta arua manna pani na chu an king puite chu anin khelmania maya I chuan kholin alo bebuayanga an king puite chu zan rei thlenga bia in an mut a chu adona wangin H4 ho chuan phakar do taka hne na chan an tuma ani arua manna ang chuan maya I chu che in an king puite chu an mut a chuak viau meya phakar takin hne na an chang le ta ani arua manna pathum na chu coach room zet neilem anga chana an king puite chu tina themi lo angin an coach chuan an fuih lemanga ti chuan H4 ho chuan in elna tin renga hne na an chan tur thu soin ani ruah manna chu an lo pom veka ani ruah manna ang chuan anin elna chuan hne na an chang le ta ani ani chuan ruah manna thatak tak ane awang chuan anin elna chuan hne na chang vekin an che thangal viau maya an hne na chan chu lomin H3 player ho nen chuan anin hmuwa anin hnial boy awang chuan in sual boy ngalin a hun lai chuan an tang na sa ve khop mai direct chuan anaute chu fuin an zinga zang ber chu rit in choisia ka tel tir an tuma azan bel theinan chuan thei top chu puin an zinga zang ber chuan rit choya chuan pakhat na ni in king pui anei lova befda po damdoi in a trangaron chuakin H4 ho chuan an lo lawm viau maya in elna chuan che thapol an ni zela wangin a pumpuya lawmam pakhat na lak chu an tum ru ve hle ani chuan H3 ho nem point nga chia anin thau thu soin an mabak in elna chuan tran marpat an ngai thu chu a thian te chu an hrila befda pon gol alak nge angai thu soin asit po in tlan siak na lama a che that viau angai bok hun pa ngaya chuan doctor chuan ani le maya I chu mu in an fa paraga fa chu a that saklo ema wangin sayangai tur thu an hrila engpo achunga thleng thei ani wang chuan lekha engkim ti felin pa berem ti na in raga fa chu zai an tuma ragaf pon niam lampan ve zelin man mo taka an zai vat lo chuan a boral mai a hlau om bok doctor chuan raga fandu le pa chu mu in an fa pa chu zai nga la ngai thu an hrila ani chuan ka thon thu hril ala zo lo awangin ka hril zo photanga ti chuan in zai don tia hrilin ani chuan a hun kal to chu a chui kir le a ani te chuan atuk maya mach poimo tak tak nein an chest thiam pui pa chu thataka a khel theinan zan lama ani chuan zu in tur an pe a nima sela che sualin an chest thiam pui pa chu alo morning lau maya game chu tran ni in a tira chuan a che cheve khop mai rejia chuan dereka ke chu an hliama football a chuan hne da chang zo lovin H4 ho chu an che tran viau maya an khelma ba ka chuan hne na an chan theilo awangin an hnual tran viau maya nima sela a hun taka a chang tu te chu che thavele in lomam pakhat na lak an nei le tanual mai
basketball lama chuan boruak a so sang viau maya h3 ho chu cha viau in second ruk lek a to a h3 ho chuan point ni in ma an hruai bok second ruk chi to in ania chuan 3 point score tumin an try a ni ma sela lut lovin ania le a thian te chu loser ang chuan an ngai veka ragaf pon apa thu soi chu uluk taka lo ngai thlave in ne na an chan lowa wang chuan poi ati viau maya ania le a thian te chuan ne na changlo ma se an tumna asan ema wang chuan mitin chuan ngai sangin kut bengin an lawma mi hlo cham ni le ni lo chu kan thil thlir dana tanga mai mai ani thu ania chuan a fapa chu a hril ve bok ragafa chu zai hun to in apa chuan mi chakle huai sen ni kha o ka fapa I thil thlir dan thakla mi hlo cham hi kan hleinem ti in an fuya ragafa chu hlo tling taka zai ni in azirna chu a chun zoma hlo chama kan in ngaya wang hian kan beidong thina ni ma sela kan thil thlir dana zirin kan hlo chamin kan hlo tling mai thin alo ni ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo sham shamang u